ma lai hian trolls pan hi anoma pakhat jok chu popi ania ngadang le chu branch ani anni pan hi an khovel chanhim tu annia chu minu chuan popi chu lalnu aloni ta branch point amarong dik tak a hriat chu pha an pan hi hian in thian thatak an lo ni zui to bok ani ti in chhum pin chuan alo soya chhum pin chuan soi zerin popi le branch hian an khovel chu lian takani ti an shrelawani an shrelo tak zet zetani atia tuifin rian noilama chuan technotrolls te an chenga an lo zain an lo lamuk mup maya an lal king tolex ho chuan an rimone imang chuan vai khat dang le chu ila mangu miang tin lim takin an lo lam thup maya a eng chuai mai boka chutia lim taka an zaya an lam lai chuan chuti lai huna chuan hard doctors ho chu an lalnu queen brab tanen chuan an lon lang ta ti chuan tolex so lim taka an zai le an lam chu an top ta ngala king tolex chu hard doctors te beturi nakal ta ngala queen brab le king tolex te chu in biain queen brab chuan king tolex nena chuan technotrolls te string la tura local ani thu asoita king tolex chuan queen brab nena chuan kan string kan hlo chuan kan rimoi po kan hlo dona sin a thei lowani alo tia queen brab chuan khatieng ka chu music ani hleinem music tak tak in ngai thladwem a han tia king tolex chuan a hlau thong le maya queen brab chuan hard rock music chu anau theunen chuan an ti riteng ta chuai maya an rimoi chu a hriam le boka queen brab hian troll strang da chu rock music noya kun vek turin ruaman na alo siam hi alo nia hemi tan hian troll strang te string chu laksak vek atum ani queen popi alo langa alo intify vela trolls te hian hlimna kan du mai chawani tin hlim takin an lo zai duala bransa lo langin ani po chu lo zain mei che pakhat mel thatak awanga anun ain thlak thu te alo zai chu pui ve boka ti chuan trolls te hian hlimna kan du mai chawani tin hlim takin an zai ho ta duala nakina chuan gai diamond chuan fa naute duom tak mai chu anei ta a minga tiny diamond an sata piang hlim chawe tilovin tiny diamond chu aron rep tanghala ti chuan hlim takin an zai chun zom ta zela an zai zo nu chuan branch chuan popi hena chuan engemo thil thil tu chekanai ani tin popi chu a in ti lalnu lo zia thu a thilta popi chuan lalnu ni chu atana khovela thil poimo ber ta zingami ani thu asoya mase branch nena anin thian thana po a poimo ber ani thu asoi ve ta boka branch chu lom lea nakin loka chuan bigi patha wa chu debi chuan aron uma a hlauhle maya debi hi a admil roi maya bigi chuan popi chu tanpui turin a nasamaya popi chuan debi chu avaman ta branch chuan lopui vatin ti chuan debi chu branch zara azia om ta ani nataka chuan debi hian queen brab nena tanga queen popi le kathon tur aron keng hi alonia chu le kathon chu popi chuan a chiar tangala somna le kathon hi alonia rock trolls te ro rel noya world tour bosaya an string chu chuta chuan ron kenga party ro pui tak tu te main an la mungai lo chu nei atum thu ain ziaka king pepi chu ron lang halin hlauthon mel tak hian chu le kathon chu thil om zanei lo le kathon satli ave mai ani thu aron soita chu le kathon chu ase noi tangal vek maya king pepi hi engemo boina nayang khop maya ani chu branch chuan in beng dai turin alautia popi chuan apa king pepi hena chuan enge thilom zia tin alo zot ngal fata king pepi chuan mana ta to he hun hi alo la thlengang ti kalau hlau thon thin em ania
hemi lakatang hian kalau veng him char chewani a han tia popi chuan a pa hnen a chuan min lo la veng himamo nok pangchia kani to lo hi lalnu kani to hi atia ti chuan king pepia chuan thilom dan dik tak chu a soita he kho vela hian keini chau kanom lo ani tin trol si sang anom thu le danglam tak tak an ni thu a soita popi chuan trolls dang an lo mani chuan a limom ting ani mai lom alo tia ma se king pepia chuan chung trolls dang ho chu keini ang an ni velava an dang lamani atia chu thu popi na hriat chuan mak atihlea kan zingami danglam tak tak ang hi an ni em a han tia apa king pepia chuan chu tiang ani love irin thiam phak bak aniang keini chu kanom dan le kan nun dan kan music atang hian pop trolls kan ni e atia mase trolls lang ho chu an zai dan te an lam dan te po adang lamani ahan tilea ti chuan king pepia chuan soi zelin thon tu lui to tak maya chuan atira chuan thom eng ma om lava ni khat chu tu emo hian ri asiam chuak ta churi awang chuan thla tu ma sa te chu an lo phut te em maya an ni chuan string paruk chu la chuakin chu string paruk te inzom khom chuan music zong control theina power anaya techno funk classical country hard rock le pop music te po a play thei vekani atia ti chuan partilian tak buat sai anita ma se tros rang le chuan an mani music du song theu chu play an du ta an lo boy zo ta ti chuan mani string theu la in mun sanga mani rimoi du zong azira an lo om tran tak thu asoita popi chuan queen burp in tros rang te in som khom lia an string rang te ken khoma partilian tak nei arot thu chu oron soi chuak lein tros zong te zai khataluan za chu a thaviau zok loem ni atia bronze chuan string rang om khom chuan boina achua karing ani alotia king pepia chuan ye hei wang tak hian alom kan string hi kan ven hi mangai na chan ni alauti ve boka ti chuan pop trolls te music string chu king pepia chuan aron tilang ta ahan tirichina rimo tak aron chuaka king pepia chuan hei hi powerful tak mai ania hei wang hian mithalau te kuta kan dal turan nilo atia bronze chuan ani chuan engtin nge kan ti ta kang ruam manna kan nei anga eni atia king pepia chuan ruam manna anei chu trolls dang telaka tlan sia zel mai hi ani tin ma se popi chuan apa nena chuan voi khat po kan la mu lo te chunga chuan ril ru chia kan pungot tur em ni don le atia apa nen chuan anin hial ti tuai tangala nakina chuan popi chuan debi kal tangin queen bird chu le kathon atum ta mase branch chuan aron humana bird muturin ikal don mo mel ma te omna lama chuan kalituma mo aron tia chuti lai chuan debi chu le kathon kengin athlok chuak ta popi chuan branch hena chuan queen bird chu an mel ma ani lo thule ama ang thova lalnu ani ve tho thu asoya branch le popi te anti dun na chu ku para chuan alo ngai tharu khiau maya popi chuan branson hena chuan rose dang te chan chin chu tu man an hria tak lo thu le lalnu ni chu thil tha ti nana man tur ani thu te soin rose rang tam tak an omani ti kan hriat hian ina kan lo mai theidon amni atia hot air balloon mang chuan an kal chuak ta ti chuan bransa point phurmel lutuk lovin azui ve ta kupara chuan popi te an thlok chuak lai chu alo thlir renga aril ruwa chuan popi in rose chi sang anom tu asoi chuan aril ruwa ne hle maya leka ziala rose sang te chu han ena ama ang tak mai chu amuta ti chuan ani po ama ang tak rose dang jong tur chuan a chuak ve ta hard rock rose lam an lo lang vele ta music ring taka playin ring taka zain anlal rama chuan anlo ho kirle ta queen barb chu
technical show string alak sak the awang chuan a hlim hle maya khovel thunun hi anua mani ti hi tuinge ria tin in ti thai takin han tong vela anaw te honen chuan an hlim tlang lea ti chuan queen barb chuan technical show string chu electric guitar chuan a fuwa ta rock manga inzom khom turin string dang pali chi angai ta atia queen barb chuan apa king charles in thiar zohlim bathroom atanga ron chuak nena chuan techno string anei thu chu in ti thai takin alo sei vela apa nena chuan an thil ti tum an plan chu ala hriale hrialo te azota king charles chuan a hriat to lo thuin a chang le ta ti chuan an plan an thil tum ber chu soin rose covel fansua string nei bel zela string paruk anei huna chuan music turu tak playa tro so zong zong te music khata luan za rock music an mani music nge manga rorel chu ania ti chuan apa chuan thachuk lein an hlim tlang ta khop maya popi te an lo langa popi chu a hlim hmel khop maya an chuan na hot air balloon chu an khalthiam lo hle maya baton pakhat chu metin an thlok kwal ta vak maya nakina chuan nari hi an theta a lapo chinikara chuan bigia chu alo muhnar na samai hi alo nia bigia chu ron harin balloon thlok lai me ka an chuan na chan chu a rethiam lo hle maya popi chuan bigia chu changin trolls te anin zum khom le theinan queen barb kan pui don ani tin i local ve wangin kalom le mai mase lapo chini ei to suang cheo atia popi chuan bronze thil pai chu engi ani ti rachak tatlat maya bronze chuan alo phal lo hle maya bronze hian hriam hrei manro alo pai ru teu mai hi ania popi chuan tharum thona hian engma asiam thangai lo sin atia bronze chuan an mamo thut arina wanga aken ani thu soin mase popi chuan an mamo lo tur thu asoya bronze chuan an ma eng thil nge an ton don hriat ani lo thu asoi lea mase popi chuan bronze hriam hrei ken chu balloon atang chuan apai chu sak ta dai mai ani chuminu loka chuan ko pakhat hi an thleng ta chu classical troll som lakwa symphonyville an ti chu ania chu khuwa chu alo re thuap maya alo cherem room mai boka bronze chuan eng thile motak athleng ani hi tin nakin dewa chuan penny whistle nen chuan anin muta penny whistle chuan misul an ni le ni lote lo zotin misul an ni lo thuin an chang le ta penny whistle chuan anom na mun hi symphonyville ani thute alo soya classical music trolls te chen na mun ani thute soin helai muna thil thlen chaudan chu asoi ta he mun hi mun moi tak mai ania mi zong zong in rem taka anom na mun ania conductorin min kai hruai angin moi takin music kan rema chuti lai tak chuan queen barb chu aron lang ta classical troll so chu a music riam tak mang chuan bein ti chuan music string chu alata midang te po a hruai ta vek bokani atia ti chuan popi chuan queen barb hian in unaw na aduk tak tak mi lova midang te ti chiat chu adu berani ti arathiam ta bronze chuan kan string ven him hi kan ti nge turani alo tia popi chuan kan string chu a himalom tin a samkara tang chuan string chu aron phor da bronze chuan mak ati hlea popi chuan athil ti chu idea thaber nia hriat thule lalnu dangin an thil ti theina chu thil sual ti nan an man arin lo awanga ti ni in asoya bronze chuan an kholama rang takakira bangkar chunga anomangai thu alo soya mase popi chuan queen barb hian music zong zong ati chil main kan dang turani alo ti ve thunga thil thlen dan le an thil lama chon tur te awang chuan bigi chu alau thong le maya popi chuan bigi chu avenim tlat tur thu te soin ti chuan pinky promise te an nei ta nakina chuan popi chuan map pharin queen barb kalthlen ma country music trolls te omna mun an kalthlen angai thu asoita chuta chuan penny whistle chu alo kalve don le don lo thu an zota mase penny whistle chuan akal ve lo tur thu le na tho tur anei thu asoya ti chuan mangtha le tin anin kalsan ta
rock trolls te an lo langa popi lekathon chu Queen Barb chuan alo hmuwa lekathon al chuan ti hian in ziaka Dear Barb ka muchak to lutuk che party ro pui tak nei dan tur idea tam tak kanenia nang le ke hi thian thatak kani the ni tin popi chuan Queen Barb chu lekha athona Queen Barb chu alom lo kher mai henu hian fiam thu atho emni tin thian tam tak kanei to lom atia popi pop music te chu music tak ani love tin athin dim chu an so na samaya tu man Queen Barb hi fiam tu thonan an mang tur ani lo kha pop string kha ka duani hemi nei thei tura min pui thei tu tur an omani tin jazz the smooth jazz trolls te the reggaeton trolls te the K-pop gang te the yodelers te churon lam chuakin an hena Queen Poppy anon throy ani phot chuan an ni hian an mani music ngai na zong zalen takin an tum theyang Queen Poppy chu ron throy ro atia ti chuan bounty hunter so chu an kal chuak tangala chumi nu loka chuan Poppy te lo langin an ma loka chuan khopakathi alo langa Poppy chuan country music trolls te chen na ani ngai ringa ma sere thiap maya branch chuan kan tlai man to ani hi kan ho a hune atia Poppy ro chuan ikal zerang u alo ti thunga nakina chuan khuwa chuan meiche pakhat country music trolls te leader le Serif ni bok Delta don chu in pakhat atangaron chuakin moi tak mai hian aron zai ta lalungkoi tak mai thi tura piang kan ni tilam hoila chu asa sir khat atang chuan Poppy te chuan an lo thlir renga country music trolls ho nun dan chu danglam an ti in cool an ti hle ani chutia an cool em awang chuan Poppy chuan country trolls te chuan music le hla thatho jok an thriat a poimo ani tin ti chuan la le music lam hot tak mai chu an sa in an lam ta ma se country trolls te chuan Poppy te zai le lam chu an lom vak lo mel le maya ti chuan lokapa chuan an khung tange ngeya Delta don chuan Poppy ten hena chuan heta hian lo thua dam teu in thil ti hi in rem music dan bon siat na ani asin atia Poppy chuan Delta don hena chuan hetilai muna an local chan chu Queen of Rock Barb wang ani thu a han soya Mase Delta don chuan Queen of Rock le World Tour chungchang chu a hria to thu lo soin ka binga in music richam bang hi ti bo kan tumange tin akal son talaya Poppy chuan mak at ti hlea Delta don chuan Growly Pit nena chuan Poppy te chu lo veng thaturin a hril taboka Poppy chuan music hian min tipum khat turani sin min chen sang turani lo a han ti ve boka omzia anei lo hle ani Poppy chu an nual roi maya apa thil lo soi tong khan trolls dang te chu an danglam tak zet ani hi tin hlim an du ve lo ni hi atia ti chuan plan biangin thil kalpui an tum ta bransa suadur mang chuan anom hnuai chu vera tlan chua an tum ta an lai tan tangala Poppy chuan in lama kan ho photangai ni hi atia chuti me klai chuan Princess Poppy chu mi pakhat hi Korea in ti chuan aron chan chuak ta chu pa chu branch te chuan an ringam lo dewa ti chuan khuwa tang chuan an tlan chuak ta an tlan chuak ti chu Delta don chuan lo hrin anau te honen chuan an zui tangala ti chuan anin zela Delta don le anau te ho chuan man tumin an be na sahlea Poppy te ho po malampanin an tlan zela mase an ma loka chuan kham lo omin an hnoilam chu lui hi ania kongdang a om tak lo awangin chuta chuan an zuang thlata an man thei tak lo awang chuan Delta don chu a thin rim lemai nakina chuan Poppy te chu waw kama chuan lo chuak to in an him tak awang chuan an hlim lemaya Poppy chuan hi korin hena chuan lom thu te ashil talua ma lom tu soinan ei tu te chu han peleria brancha chuan thil ei hun ani lo zona in zo hun ani tin ma se brancha sana chu aloria hak time antia an han in kwale ri loma ti chuan brancha chuan hi kori hena chuan engwanga miron tan pui nge ni tia zotin Poppy chuan brancha chu lo khapin Poppy chuan hi kori hena chuan brancha thil ti awang chuan
thu pa te han choi leria hi korea chuan popi hena chuan ama ses thon chua music hian rose te hi min tu pum khat ro se ti chu a support zo tak ani thu te asoita ti chuan popi nen chuan an ti ti dun ta zela popi chuan hei hi tro zong zong te kanin thian thana bultan na le tros dang te kan chan him na bultan na ani ti in asoya queen barpin fang tros ho omna athlen ma an thlena ngai thu te asoi zui ta boka ti chuan pum te siamin lui tang chuan fang tros ho omla chu pan an tum ta kupara ron langin ama lokal chuan ama ang tak nia riat ke chu amuta ti chuan phur takin chulam chu apanta ma se ngai angot chu alo ni lova varak ang don mak deu mai te chu amuta popi te an lo langa luidunga chuan pum mang chuan an kal zela bronsa chuan popi hena chuan hi korea chu amirin zong ani lo thu alo soya popi chuan bronsa chu tu ma iringai leinem tia changin keima zok hi minring lo zok ani hi atia bronsa chuan chutiang ani leinem thian kan nia ti sual pal i neyang ti kala uwangani atia ani nataka chuan hi korea hi bounty hunters te jingami the uders te unaw jinga pakhat zok ania queen barb in popi zong tura atir chhuat jingami ani chuminu loka chuan rimoi pakhat hi an theta chu rimoi tumtu chu just the smooth jazz tolls ania arimoi hi midang telem thluqna na mang thin ani chu rimoi chuan popi le branch te chu ati avek maya popi le branch te chu an suang to narama an cheng tangala nuam antikhop mai cha sa chuan popi hena chuan barpin pop cross te string alalak saktu thu chu aron soya hi korea chu ron lang vatin sa sanen chuan anin ngur tangala sa sa chuan hi korea chu a music mang chuan ne hantum veleta ma se hi korea chuan sa sa chu khikleng ta pop maya hi korea hian abeng chu gum drops manga lo no puin sa sa hian a music mangin a ne ve thei ta lo hi alo nia ti chuan sa sa chu tuya chuan apil ta popi chuan hi korean hena chuan cha sakha engang mi nge ani tin azota hi korea chuan bounty hunters te jingami nangma ron zong tu ani e tin achanga bigi chuan in lama ho adu thu soin achan chu popi hian din mun hloma adin tir nin angaya pinky promise an nei depo atichia nin angai boka ti chuan bigi chu thinrim takin anin lampan turin akal taleya popi chuan sheom ati mel tak zet ani kupara ron langin azin konga chuan achau mel to hle maya mase ama loka chuan mun pakhat hi awangmua chulam chu panin ama loka tuilo tling pam mai chu ain ta mase tuin chu aswang to na mai hi alonia vaivut chu aka tang chuan achak chuak ta teu maya kupara chuan keima ang tu ma ka zong mungai don lo ni hi tin ain ngai to ngoi ta hle maya chawin atluta der mai ani masenakin loka chuan thleng thlok thayang tak mai hian kupara chu aron lata dai maya branch ateron langin hi korea chu alo zai lar maya engtin nge in thian kan ni thayang tin branch hena chuan he in mission aya I thin lung lo tu hi ka hriani atia branch chuan enge I thil soi chu omzia tin hi korea chuan nie I thin lung chu popi a chi awmani atia ti chuan branch an popi adu je te chu a hril tole tolo tu te soidunin branch chuan atum ve thin tu te asoya chutia anti ti velmek lai chuan thleng thlok theyang takha ron kalin anni ho chu babul mangin anron man talai maya anmang ang mel khop mai ma se chu anmani ron man tu de chu fangtro so te hi anlo nia fangtro te hi an sangkang khop maya an khopui vibe city hi UFO spaceship ang mai na thlok theya fangtro te chu anlo zailam thup maya popi te po chuan nuam anti in an lim ta hlea popi chuan kuparan alo huak amu chuan mak atile maya kupara hi prince kupar ain tinge ngea mak antile maya achan chu kupara hian phirpui prince di alo nei wang ani popi chuan chutia phiru naw anlo ni theidan chu are chak ta hle maya ti chuan kupara chuan an chanchin chu soi ta artui mai an ni lain ama zok chu sawa pakhat hian manin
ti chuan pop ro so omna athak thla pop ro so omna alo piang ta hi lo nia ti chuan achung te zongin akal chuak ta atopa topa hetiang hian anlo in tong le ta ni tin asoya ku para chuan anu le pa functors lal king khunsi le khuin sense te chu amel ria tir tangal boka popi chuan king kui sen hena chuan queen barblaka cross music zong zong te hum him ani theinan atan puina dilin kan music zong zong te pum khata kan da ani chuan tro zong zong te hi angkhat kan ni zia queen barb hi kan mutir theidon ani atia mase popi chu thil pakhat ri fiale mutir ani ta Prince di chuan heti hian soin mana chuan tros te khovela chuan zale lam om ngai lova ti chuan tros ho chuan string an charta annun chu party lian tak nei reng ang hi an lo ni ta ani atia mase an string te chu pop tros chuan ru atum ta ani atia chu thur hiat chuan popi chuan mak ati lea an le khabu mi nen ain an lo thu asya Prince di chuan rap chunga ron soi zelin ti chuan tro so chu in ngai takin party an nei ho zela mase ni kha chu pop tro chuan string zong zong chu la ta ama savin ama du dan dani music atum ta tro so in kara in mangai na po alo bo zo ta tros dang te chuan an mani string theu chu an lain mun sang sanga an lo om ta ani atia popi chuan makat ti le maya ti chuan pop tros te chu kun barb ang chia tro so zong zong te music ti chetu an lo ni zia chu a hreta a king queen si le queen essence te chuan tros te hi kanin ang vek lava chutiang bukin kan string te po adang lama kan music te po adang lam vekani antia chuminu loka chuan kun barb le apol te an lo hnai ni ti hrin in do turin an boy te sung maya ma se an spaceship power chu hard rock zinga pakhat chuan alo off dai mai hi alo nia popi le bransa hi kori de chu spaceship pon lama chuan ka chu man an nia popi chuan vatan pui du le ma se akir thei lova hard doctors te chuan vibe city chu an la tangi ngia bransa chuan popi nena chuan kan ho vat turani tin mase popi chuan lalnu thatak ani ti fiana hun ani thu soin hola du lovin atang ve tlat mai boxia bransa chuan lalnu tha chuan ngai thlak hun an thathiam turani asin atia ti chuan in hial chung zelin babus mang chuan leilam chu an thleng thlata an ngai dan ain an lo wang chuan an kal sang ta bransa chu in lama ho atum ta nakina chuan bransa chu bounty hunter zingami popi mantum K-pop gang ho chuan anron man ta bransa chu popi emo anti wang ani chuti mek lai chuan bounty hunters ve tho dargeton trol so chu ron lang ve ngalin bransa chu ron man antum ve boka ti chuan lampa inel chung zelin bransa man thei tu ni chu antum ta bransa la chu alo lam ve te zel boka an lam zo nu chuan bransa chu kanin sem mai don em niang an han ti fiam thuwa bransa chuan K-pop le dargeton ten hena chuan queen barb hian eng music chiange chan hi madu tin azot taloma anni ho chuan bransa thil soi chu hrethiamin bransa lama chuan an tandu mel le ani popi alo langa ain ngai to muk mel le maya hi korea aron lang vele taboka anin mule ta chu hlim takin anhan in kwale ria popi chuan bransa chu an kholam pana ho tak thu te asoya popi chuan asting chu aron phor langa hi korean chu mu vele popi chu asting kenga chak taka tlan che turin atia chuti mek lai chuan hi korea monglam atang chuan ban pakhathi aron chuak ta popi chuan mak ati lemaya hi korea kong chin chu ron chein abung ta mi pakhathi aron lang ta hlol mayani awam zia chu hi korea hi bounty hunters te zinga mi ve tho ania country trolls lem changin among lama hian au nau pa di korea chu alo amru reng hi alo nia ti chuan an ni na dik tak chu aron lang chuak ta ani hi korea hi mi thatak chu ani melviau mai popi nena chuan ngai damte handil leria ti chuan popi chuan anni chu bounty hunters te zinga mi
popi man turakal chuak Deodaras te an ni ti chu ara thiam ta hi korea chu an thil ti tuma chuan popi laka chuan an thiam lo le lain di korea ro chuan popi string chu laksak atum tatlata chuti lai tak chuan queen brab te chu anon lang ta popi chu anon man ta queen brab chuan popi string chu aron langhal ta chata ti chuan string zong chu anei kim ta popi le brab te chu in hialin queen brab chuan popi chu ngayom takin han trong khum vela pop village an suwa sam thu te asoi ta boka bigia ron langin an khuwa chu aron thleng ta an khuwa chu suwa samani ti aron muta a thil hai me le mai a thian te an ron lang tiama queen brapin aron bei thu te lo suin midang zong chu roxy tia ruai vek an ni thu an lo soya bigia thian te chuan queen brapin aman tak an thian te chu chan chua an tum ta ti chuan anin chei danglam na tur thom no an thui ta roxy ti lo langin an lo ri lui maya bigia le a thian te poin roxy ti chu an thleng ve ta boka Lexley in akeya abun anglet ri awang chuan duty te chuan an man chhuak teu hle maya mase bigia chuan hard rockers an ni thu soin anin thuam danglam na nen chuan an ronin lan ta ti chuan an him thei ta rama queen barpi so nei tur chu an tan trep towa queen bar chuan popi chu tanina khung ta an pani chuan an hanin hial le ta queen bar chuan tum hun nei Rose Covel in pum khatir tum kan ni ve ani tin asoya popi chuan brab nena chuan in pum khatir itum leinem ti chiat vek itum ani hi atia ti chuan queen brab chuan pop troll string chu a electric guitar chuan avua ta tuna chuan troll song te rose dok noya an kun toang atia queen brab chu so nei turin le music code ro pui tak play tumin akal ta ti chuan queen barb chu music tang tak nen a han zai ta hep maya an thom po aring mep khop mai chuti lai chuan queen barb chuan bigia le a thin te chu a zai lai chuan awa muwa a zai chu to mak maya mase bigia chu ha dok ang taka lo chele in ti chuan queen barb chu lim takin a perform te zela mi puita hena chuan troll sang ho tu te chu elsen tak hian han mel riat tir vela funk country techno classical le pop trolls te chu mi puita hena chuan tunge ultimate power chord thil ti theina hi mudu tin a guitar chu han zu tre tan ta puti lai tak chuan barb maya chuan lekhabu hian an ron vom ta pop maya a thin rim ngei mai chu mi ron vom tu chu tu dang ni lovin bransa ani bransa hi K-pop le reggaeton ten an ron troyom bok ani bransa mela mu chuan popi chu alolom le maya mase queen barb chuan a guitar power chak mang chuan popi chu han kap ta branch churang taka chein popi aya ama chu ain pum pek ta branch jok chu guitar power chuan ka fu anita branch chu lava lungang tak chu na tuam ta makti mel takin an thlir loma enge thleng ta le nakin dawa chuan chutatang chuan branch chu aron chuak ta branch chu rock zombie sa achang dadai maya queen barb chu alom khermaile ti chuan queen barb chuan a guitar mang chuan tro so tu de chu rock zombie sa achantir taloma popi chu atana tangin tlan chu alotum meka chu branch chuan asam manga hanman betin queen barb chuan popi po a guitar po mang chuan akap ve ta popi po rock zombie sa achang ve ta ani mel khop mai ti chuan queen barb chuan popi chu rock zombies ani ve takemo tiin a guitar ken lai chu peya midang te po rock zombies ni tir vek turin thu a peya mase popi chu rock zombies sa alo changlo na samaya achan chu queen barbin music power turu lutu mai manga ka lai khan gum drops manga abeng alo no awang hi alo nia queen barb chu alungo lo hlemaya popi nena chuan guitar chu minron pelet vadro atia mase popi chuan alo phalo zong lo maya popi chuan guitar chu ati chetavek maya guitar string chu acha chiat vek awangin tro so zong chu gray color wood buak ronga anlo chang tanghal veka barb chuan guitar string che chu awi mel khop mai string te chu anral ta vek bok ani
Queen Barb chuan popi hna chuan engthil ngei ti tak hi music zong zong iti chevek ani atia history a kan lo hriat to angin pop trolls bokin engkim ati boile ta ni hi atia popi le midang te chu an ngui nge hloma an re thuak mai ani mase chu ti mek lai chuan ku paralung chu aron phodup dup maya chulung phuri chu microphone nen chuan han chuk tua soundbox a chuan aron ri chuak dup maya a phir pui pa Prince D chuan beatbox ron ti chhun zamin music chu aron rile tan ta delta don point akut lo ben rem ve in ti chuan mi pui lam point thomri an ron chua ve tan ta boka an color chu aron omle tan chu ani der maya lalnu essence chuan Queen Barb hian keima ni chunga tanga aron chuak music ero minlak sak theilo ani hi ti in aron soya lalpa Quincy chuan string atanga ron in tan hi keima ni atangin aron chuak ve thung ta ani hi alo ti ve boka ti chuan mi pui te chuan an o mangin remote tak anon siam zui te zela Queen Barb po makti in a hoilol lol tamaya popi chu ron zain izayang u ring takin izayang u engkim thil thleng to kha thengilin izayang u tia zain bransa point aron zai pui ve boka ti chuan an rong chu arin thlak ret zela an zai te zela trol sang how to te po an ron zai lam pa ve te zel boka in ngei tlang takin lim takin an zai te loma an rong po aron in thlak ta vek loma ke pop te po zai chung zelin an ron lama chu tiang zelin dargaton te po Barb che chu alain thlak ve lova mase popi chuan Queen Barb chu guitar an peya ani poin a guitar ken chu zut tre in alandan chu aron in thlak danglam ve ta boka alim hle mai Queen Popi po alandan chu aron in thlak danglam ve ta boka ti chuan tro so zong chuan engkim theing hilila izai top mayang u ti chungin lim takin in ngei tlang takin an zai ta thupa Popi le apa po an lim dun kher maya Popi le Barb po thian thatak an lo ni ta girl group te din an tum ta bransa chuan Queen Popi hna chuan a mangai thu ron trilin Queen Popi po in a mangai thu bi zai nem ten alo hlan let vele ngal boka kan thla tu te khan ke ni tros te hi kan dang lam hle ni in an soi thina ma se an ti dik lawani he kan dang lam na hian kong sanga min ti chak zual ta sau zo kani tin Popi chuan troll history chu no pangho chu alo hrila ti chuan tro zong te chu pop trolls village omin lim taka zaya lamin hun an mang chun zom ta ani